Korean drama S line miso trong halelin chu tuna changare lo te ron ti chu a thuai ani do ne heng line te hi ka pian tira changin ka mu thei to a tu siam nge ni a ke ma thi lo fa tu nge mu ve theyang enge hei hi ke mang hian S line na mu ve theyem ni a mu ve thei ani chuan enge ka ti ta kang nun lo chu thlan tur dang ka nei ta lo heng line sen te on na chani ka zon chhuak ngai ani siona tarmit kha ilong humialem heng tarmit te hian enge mu tir che a S line an patin kara eng S line ma lova ani chuan tu ti nge ni ta han võ chin te in meng tang tarmit thari võ elo tarmit te lo khan kho vel chu nge ana a moi fel lo mo eng thu ngai ti la thanga ro kan kho vel hi thi sin na bol khat vek ma lo chuan